Chubei vek ule ahh tin tumah hianin video ka siam ang nge siam lo ang tiin ka inngaihtuah nasa viau a mahse ih viewer thenkhat ten ih in hmuh duh tho te ka la ring a in hmuh duh tho ka ring a bakah hmeichhe khawmpui la hmu lo hrim hrim hmeichhe khawmpui lian Presbyterian hmeichhe inkhawmpui lian la hmu lo te hi an awm palh takin ih. Tun tumah hian video ka rawn siam dawn a, KTP General Conference ka siam ang chiah khan day one, day two, day three tiang khan vawiin hi Friday ni a, ni riat chu chu tunah hian 5:30, 5:38 vel nia kan thlen in lamah chaw ei turin kan kal tawh dawn a, kan thlen in chu hei tlai hi ka hnunga mi biakin hemi hall ah hian kan thleng a New Diakkawn biakin nia hall nuam takah Junior Department ho thlen inah Junior Department hall ah kan thleng a. Chuan New Diakkawn tho upa te inah chaw kan ei a upa Buanga tawh Buanga tawh u Buanga tawh aw upa u Buanga te inah kan ei a an fel khawp mai chuan tunah hian chaw eina lampang kan pan mek a umm inkhawm hi dar sarih atang tur a ni a ka sawi tawh ang khan day one day two tun hi day one hmeichhe khawmpui lian day one. Zainah ih palai lawm inkhawm te a ni a pandal te kan ti lang ang a ahh eng nge ih sound system an in set up dan kha min rawn tih lan sak rawh tih request a awm a khang te pawh kha rawn tih lan ka tum ang a tiang khan tlai kolasib pa hmeichhe khawmpui lian a kan awm chhunga kan hun hman dan hrang hrang kha rawn tih lan ka tum ang a. Ahh a episode pum in one two nge a tawp thleng tur chu ka hrelo a vaia min en sak turin ka sawm cheu ni. Hetlai hi C_P road ih Diakkawn atanga rawn chhuk thla a ni a umm tlai atang hian a tlai tah kal thlak khuan pandal pandal area ania hei mikhual te in lo thleng mek bawk a ah thleng lo te pawh an la awm ang a a tam zawk hi chuan thlen tawh ka ring chuan kan thlen in chu tlai hi a ni tlai hi upa buanga te in chu ania tlai hi kan thlen in ania ah hian chaw kan ei thin a ka ka kan thlen in kan thlen in te ania chaw ei thei tih min rawn hrilh anih kha chuan counter number five counter number five veng hnuai zembawk note tualbung chawnpui rih ek tih bawr vel kohhran hmun hrang hrang engemaw zat lai hian counter ah hian an in report a niang. Umm inkhawm tur an kal tan der tawh a tlai hi counter duty te an nia tu birthday nge kha vawiin kha khawnge birthday nei tu kha aw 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 hei hi kan thlen in hei hi kan thlen in a ni hei hotu nu ber a nia a fel khawp mai min duat bawk si umm e e kan hotu te an rawn thleng a ni maw ah pandal kan lut dawn chiah a Diakkawn field chuan no duty bawk a in si si mi in van fel em em an zai duty chu an tam nual hi ta hmun hrang hrang an duty hmun hrang hrang an duty maw chuan enge NCC a nih vel e reng ka nei lo reng la nei lo maw chuan high school mi kal a tha deuhin duty dawn nia aw Chuan tlai hi pandal lan dan chu a ni a Diakkawn field a ni a tunah hian pandal pan hian an kal sup sup tih lai a sawi sual lo ang ah 6:10 daruk leh minute sawm a nia Ehh nikum lampangah khan K_T_P General Conference chu ka rawn siam nual tawh a khatiang deuh hlek khan tun tumah pawh hian a niang a ni khata kan hun hman dan tlangpui mahse K_T_P General Conference angin ehh eng emaw khatiang variety programme tih te fellowship tih vel kha hmeichhe khawmpui lianah hian a awm ve ngai lo a inkhawm tawp hi nia chawhma chawhnu zan tih tawp zelah khan a ni a. Avang khan ah program chu tlem deuh hlek a chuan keini hi palai kan ni lo a kan kal chhan chu a production lampang kan tih dawn vangin a ni a live telecast kha L P S leh zonet kha keimahni signal kal tlangin an live a chung vel buaipui chu a ni a kan kal a chheh vel zawng zawng hi pangpar a ni vek mai nakinah chhun lamah te a lang chiang deuh anga zanin chuan a lang vak lo maithei. Chuan a chhungah hian ka video hmasa khan in lo hmu nual tawng a plastic chair leh yma thutthleng vek hman a ni bawk a ni umm tuna kan hmuh mek hi zarina zai tur te anih ka ring a hmeichhe khawmpui reng reng hian zaipawl ho hi ih a bial a bial zaipawl pui ang deuh hian an rawn zai tlangpui thin a entir nan bial khat. A kohhran hmeichhia in finkhawm khami zai pawl kha a ni thin a an tam thin reng bawk a zah sawmnga te zahnih te then te chu an hawlh mai thei average in average in han ti vel ila aw ahh han khai khawm ta ila an dress an dress code tur chu puan chei leh kawr sen or kawr eng hi or kawr hring chumi pathum chu a ni tlangpui dawn a ni. Kawr dum pawh a ni maithei chu chu kohhran hmeichhe ho dress an dress zaipawl dress a ni tlangpui a ni kum tin hian chuan sawtah sawn photo booth te a awm a khitah khian a awm bawk a heng hi chu nakinah khaw en hunah te kan fang ang a zaninah chuan palai lawm inkhawm eee pandal sir zawng zawng ah hian pangpar pot an hung khat vek a ni scholarship lampang hian inpuahchahna a bawn khawp mai. Dar ruk leh minute sawmnga dar ruk leh minute sawmhnih panga a ri tawh a ahh zai mup mup tawh mai eee lam tual hi an khat nghal deuh vek zanin hi tan zan a ni a hei zai pawh lo pawh rawn sen thup mai. In Zahnenah hian tunah leh chatuanin lo che rawh se. Dar leh minute sawmli pakua ka lo inkhawm bang ta reng mai Zanin a inkhawm zawng zawng hi sangkua zanga vel niin an sawi a a sak hian an chhiar danin pandal hi Singka sang hnih leng tura sak a ni a an luah khat deuh nghal thup mai aaa nu ho inkhawmpui chu a tan zan atangin ti nghal thap mai nuam dawn e chuan tunah chuan sound vel khu kan zuk en ang khutah khu sound ho awmna a nia active sound a ni a sound ho hi zai boruak pawh a tha nghal e. Hei hi an sound setup chu ni a ehh eng nge kha hei hi a mixer hming hi eng nge kha aw min zawt a min digital mixer a nia chuanin sound box hi. Digital mixer M-Das Midas M32 ania digital ania vek atan hmet zeuh ten awm nghal vek zel chuan erei kha inkhai em kha erei kha inkhai em kha aw erei in hung ani inkhai lo a chung vel chu ani an sound setup chu a ri tha vel khawp mai a nuam hei main operator ania. Ani chu Zoram Zoram dung leh vangah pawh mina an hriat lar tawh a nia. A hei kawt lai pandal kawt a ni a hetlai ah hian general conference sanghnih leh 22 ni em general conference scholarship in an thlen hun turah khan he field ah bawk hian an thlenna tur a ni a ahh zanin inkhawmah report inkhawm ngaihthlak a ni a bial bial report khaikhawmna leh general secretary report leh moderator in ahh thu sawi bawk a zaipawl pathum kan ngaithla a inkhawm hi sangkawt zanga bawr vel tin palai ziak lut dar nga thleng a ziak lut an neih kha sang sarih leh ahh reception ah dar nga thleng khan reception ah chuan. Sangsarih zasarih 46 tih bawr vel an nia inkhawm erawh chu sangkua zanga an tih a nih vel chu ka ring tho pandal capacity ngaihtuah chuan plastic chair hnung lampangah tlem te awl tih bak tih loh chu a khat vek a ni chuan hei hi ahh an khatna a first day. a ni a tihian kan duh tawk anga tihian naktuk lamah te pawh nilengin zan thlengin kan hun man dan zing atanga zan thleng tawi te in hun rawn hman dan kan rawn ka rawn siam leh dawn a ni min thlir tu te min subscribe tu te ka video min like sak a min comment sak thin tu te in chungah ka lawm em em a in zavai chungah lawm thu ka hrilh cheu a min en chhunzawm sak zel turin. In khawngaihna ka dil bawk e awm tha vek ule. Yeah.